Kan han Hey. kawm leh thei a, a lawmawm hle mai a. Aw ni e. Tichuanin Lianzo damdawi tha tak tak mai la sawi loh hei la nei nuau ni hian kan lo hria. I hriat ang ang te khawngaihin min han hrilh leh dawn a mi tun tum chu? Nia, kan han sawi chinah khanin miten an hlut viau in ka hria. Aw. I khate ang te khan i vang khanin keini hriat tehlul mite tana malsawmna lo nih theih te kha ka beisei ve tho mai a, damna a nih theih ang aw. E, dam phah nan mi tam takin an lo hmang a, lawmawm lutuk alawm. Aw, ni e, khate ang anih vang khanin chiang kuang deuh hlek a han sawi te kha a tha ang a, ka ti a. Thawmriat kha a bul tangin tan leh ta ila. Aw. Thawmriat chu i A hnah hianin thuam riat a pariat pariat kau kau riat a nei ta. Chu chu kung neiin a awm ta. Hrilhthla ang reng tak a nia. Chu chu a upa chu i thil a nuam thil a harsa viau a. A tuai erawh chu a pawh hli theih ang hi a ni mai a. Khati ang kha a ni ta. Ka chhum a. Chu chu a tui kha ka ei ta. Keimah chuan tun hma chuan pumpui lawng nei nasa ka nih avang khan bal te, pang bal te, dal te hi ka ei thei lo va. Ka ei atang hianin ka ei atanga minute nga velah hian ka ra hi so pup pup zel mai ni. Khatiang ang kha ka nia. Kan ei atang chuanin khatiang ang kha Ka ni ta ngai lo va. Eng a va lawm awm ve. Aw ka ni ta ngai lo va, a reh ta vang vang a. Chung pang bal leh thla dal ang chi, thil meh ang chi, bur bal nei chi ang te kha ka ei thei ta. Tichuanin ka fapa hi pumpui ulcer hrik nei a ni ta. ZMC a te Aizawl ah te a kal ve thin a, damdawi chi hrang hrang hi an chawh thin a. A ei nasa em em a, man to tak tak hi ei thin a, chu chu ei ve teh ka ti a, tichuan ei ve ta, tichuanin a dam phah ve ta. Kar khat velah a dam theih mai em in ei rei zawng ang te. A ti bottle chan ve vel ei pawn a tawk thei tho. Mahsela damah khanin dam luat a awm lo a, duham te pawh kha a tha ve tho a, man nei lo a nih vang khan. Tichuan kan thenawm khawvengah hian mi pali velin a hrik nei te pawn an dampui ta, an hming chu sawi kher lo ila, kha kha damdawi tha chiang sa ah ka ngai mai a ni. Ei chhung chauh ni lo, ei hnuah pawh dam hlen theih tihna a ni maw? Aw, dam hlen theih turah chuan ka ngai a. Aw, tha hle mai. Mahsela dam hlen theih chak takna damdawi hi a vang khawp mai a. Mahsela hei kei chu ka tha hlen ang reng viau mai a ni keimah chuan. Tichuan a dawt leh chuan BP sang tan a tha khawp mai a, a pawt hniam chaka a khak avang hi a ni ka ring a. Ei tur tan pawh vitamin ei tel chu a tha khawp ang. Tichuan palang chin hnih ang vel te chawi kham a ei khan zingah leh tlaiah maw duh leh kan ngam huai lo deuh ni leh a chin khat pawn khati ang kha damdawi te hi zo damdawi hi ngam huai dan te in ang lo maw? Nia, comment section ah khanin Pu Eddie a thlalak rawn ti lang ten tia vawiin han kan zawng a maw? Kan chhawp chhuak ve leh ta. Aw khang te kha ka lo hmu a. E, a hna te khan hmui khan a sawr theih viau mai a tui te kha maw? Aw, aw. Chhiphi ramah hian hmun li velah hian a awm ta maw? E. Chung ang te chu a nia. Entir nan khawpui atang khawpui ah chuan a harsa viau mai thei. Nia. Khawpui a cheng te tan hian a harsa viau in ka ring a. Khate ang a cheng te tan khanin i mamawh si. Tan khan thil tih theih dan te pawh hi awm ve thei turah te chuan ka ngai a. Aw, han chhum so a, a tui han dah khan a hing hna em? Enter fridge, current awm that chuan fridge ah hianin kar khat khat te hing loin a dah thei a. Mahse current awm that lo chuanin a hing hma ve khawp a. A nih chu. Hei khawi zu te hi ang lem lo maw? A hing ve duh khawp mai, a tam tham deuh chu ka rinawm lo chuan. Fartuah pil chhum te pawh hi hmana Pazova mual thum nawt ka kawm ina fak viau a te pawh kha Fridge a dah pawhin current awm tha duh mah sela a lo hing rang riau mai a maw? Aw, hing rang riau e. Khati ang kha a ni ta. A pathumna tan chuan Sikhup thu tuichhum hi pal tha lo ek thi tan hian a tha em em mai bawk a ni. Sikhup thur a hnah hlai, a hnah bial chi leh hemi a hnah tung chi hi a awm ta. A tial thuk a, a hnah chi khat chu a zum deuh pawh a, a khat chu a bial ta. A eng ve ve pawh hi a tha ta. A thatna chhana ka hriat chu ka tupa hi ZMC ah sawn kar thum vel ka awmpui a, super specialist khan zai a ti a, mahse hritlan zel avang khan a zai hlei thei lo a. Nu pakhat hianin ka pu i sekhup thur tuichhum hi i tupa chu pe thin mai teh a ti a. Tichuan ka kan hawng ta, bottle khat a ei atangin a reh nghal. E, va tha ve. Tha tak mai a ni. A kha deuh fuk em a tui kha? Aw, kan thenawm nau ah pawh hian ek thi hi a lo awm a, chu pawh chuan a ei a, a tha hlauh mai. Khatiang kha i khatiang anga ek thi pal tha lo ang tan kha tan khan a tha tih kha I han sawi hriat leh kha ka duh a. Umm, a beng var thlak thin hle mai. A, mi hrisel te chuanin doctor an ngai lo a, mi hrisel lo ho hianin damdawi te hi kan ngai em a. Umm, a dik alawm. Aw. Tichuan tar par tha lo tan khan sikhup thur kha kan rawn chhawp chhuak leh a. Umm. A pil a palina chuanin Pemtharah hian zairum pil thlak hre pui ka a tha khawp mai a. Pemthar han intih ah te, chemte han inzai ah te a thuk lutuk lo ah hi chuanin vawi thum hnaih bak hi a ngai lo. A tha lutuk. A nei tan chuan han seh sawr han seh a a pil hi maw? Han thlak hianin thlak tam a ngai lo. Rem thuk lutuk hei lo hei vunpui chat ang velah hian a tha lutuk chat mai a ni. A pawn thil chhia kha in han thim a, a chhung ami kha in han hriah a, a tui khan sawr mai zel tihna a ni maw? Aw, kan kan han sawr mai a, a pil chhia kha kan han chhak kan han met thla maw? Aw, lo hriat ve reng tur a nih chu. I khawti Mizoramah hian Zairum te hi chu khawtinah hian a awm mang a. I khati ang kha a lo tha em em mai ni. Heng kan khua angah te pawh hian reirum hi a dam a. Mahse tam tak hi chuanin damdawi in kher hi kan pan thin a. Tui sen te ben compound ben chuan te an lo hnaih thin a. Hei i zo damdawi lampang zairum hnaihna tlang te hi kan hre thin lo zawk a maw? Damdawi inah te chuan damdawi nan tih ang ang hi damdawi tha hian kan ngai mai chu a nia. Mahse Pemthar damdawiah chuan Zairum chu a tha khawp mai. Tin, a pangana chuanin hna tia pil chhum kawt tha lo tan a tha em em mai a ni. Hna tia a zik A zik no hei hlo chhang duh tak zik chum bet but a nih hi. Hetiang ang te hi han la ila, han hik ila, han seh bawrh bawrh ila, kawt tha lo hi chu a ping nghal thei a ni. A hri a nih loh chuan maw? Tin, a hnah kiah pila pawh hi Han thel ila, a bal zual hi han paih ila, a neih tan chuan han thial bawrh bawrh ila, tui hian han lem ila, a dam nghal thei a ni. E, va tha ve aw. Umm, e, khaw tinah heti ang hi chu awm turah ka ngai a. A harsatna hun tur chu khawpui chhung bawk khi ni leh thin a. Nia. Heng thingtlang angah te chuan khawdaiah hianin a awm nual hlawm a. Heti ang kha a ni ta. Tin, Ruchukah hianin hei ka lo en ve tho a changel tui te pawh hi a tha an tia, tit seh, khuai seh ah te pawh hian maw? Mahsela hei kan khaini hi, khaini hi ka hmuam ngai lo va, khaini te hi a sa vut vut te hi a ti reh ve tlat mai a maw? Khaini te pawh hi a lo tha khawp mai a. Tut nei chi ah hian han ti tui deuh hlek ila han chul ila maw? Khatiang ang kha i mite tan mite an lo awm palh tak a damdawi atan han sawi nawn leh te kha kan duh mai mai a. Khaini chu hmuam ngai loin a an hmuam phei chuanin lu hi hai chhawk mai maw? Tin tur tah thah nan chuan a that viau dawn chu a. Nia, i a ei te pawh hian ei thei nge nge ila rul chukah te pawh hian a that hlei hlei ka ring mahse a pa thlak riau dawn a maw khaini e. Dawn em mai tawh. Nia aw. Poison ang deuhah hian a ngaih theih a, khate ang kha a ni ta. Chuan khate ang kha a hmasa berah chuan Thuamriat kha a ni ta sela, pumpui lawng leh pumpui hrik nei lawng tan BP sang nen chekhup thur par tha lo tan thi thin a thi a e thin tan a tha bawk a piah pir kha kaw tha lo satliah tan a tha khawp mai bawk a rulchuk kah khanin leh ti chhiah te khawi chhiah te khan khaini hi a tha khawp mai bawk a tih kha ni mai sela engtin nan Hei ka phone number te pawh hi ka rawn pe dawn che a, hetah hianin i a tur chuan min rawn zawt thui sela tin i hengah chuanin a harsa lem lo a, Thuamriat pil tih te pawh kha i a inlaksak dan kawng te pawh hi a awm thei turah hian ngai ta ila tih kha ka rilru te chuan a awm mai mai a. Mahsela khawpui chhunga mite tan bawk te hianin a harsa dawn a. Chutawng khan ka number chu 6009 83 8008 a ni ta a ni. Paruk bial pahnih pakua pariat pathum pariat bial bial eight. Pariat kha ni ta a ni. Hengah te hianin i in phone pawh thei tur a ngai ta ila. Nia, mamawh leh duh ten awm kha chuanin mite tana malsawmna lo nih kha. Ni e. Hlu dawn em mai a maw? A, mite an lo dawm phah hlauh te ni phei chuanin. Nia. Malsawmna ropui deuh mai kha a ni dawn a. Inthlahrung hauh lovin an rawn be thin dawn che nia. Nia, khati ang kha a that ka ring a. Hengah te chuanin a dik tak chuanin a har a la harsa lo alawm le. E lawmawm thin hle mai kan han inkawm leh thei chu a. Tichuan thil dang te pawh lo inbuatsaih leh langin kan la chhunzawm leh zel ang a. Ni e. Damdawi te hi tunlai mi ah hi tunlai mi ho hi kan mamawh em em mai a. Aw. Chuvang chuan khati ang te kha han hrilh hriat kha a pawimawh hle mai a ni. Nia. Damdawi in han kal te pawh hi thingtlang keini ang mi rethei tan chuan a harsa em em mai a. Aw harsa. Damdawi man la to si maw? Motor chuan man nen. Nia. Khati ang kha a ni ta. Kan dinhmun a inthlau si a, chuvangin awlsam taka man ngai lo a han lei han hman theih mai tur ang chi hi chu kan lo ngaihzawng a nih phei chuanin a lawmawm dawn em mai a. Blood thuhmun nah lo pawh hianin a tha hle chuan ka hria a, damdawi tam tak hi thisen hmun khat blood thuhmun angah hi chuanin an dampui a mahse Tunah chuan blood hrang hrang khati ang tan pawh khan a tha vek hian ka hre mai a ni. Blood group inang lo E khan thenkhat chuan E in an dampui he E in an dampui ve turah ngaina A B pawh ni se B pawh ni se O pawh ni se an ngeih vek tihna a ni maw? Aw khati ang khan ka zuk ngai mai. Side effect kha a ngeih lo tan pawh khanin a awm dawn chiang lo tihna a ni maw? Aw, effect chiam a awm lem lo a. Ral group inang lo pawh khan an thatpui tho in ka ring. Aw. A bengvar thlak a, heng ho hi hriatna te rei tawh em nge tun hnaia i hriat nge tun hma atanga i lo hriat tawh te? Hma atanga ka lo keimah tuina ka lo hman thin ang che a ni ta. I ka lo tawn tawh te pawh a nia. Mahse Zo damdawi hi damdawi in awmna hmunah hi chuan in hmang khat viau hlawm a. Pemthar dam ka sawi tawh ang khan an racing a damdawi an hnawih a, kha kha kan lungawi mai a. Khati ang kha a nia, hemi Zo damdawi hi kan che lek vak lo a ni. Zo kan chhip hi chu PHC hmun a lo ni ta maw? Khatiang avang khan heng Zo damdawi te hi a hmang lo chuan kan hmang lo ngawt an hmang lo ngawt ngawt mai a, a hmang hi chuan kan hmang deuh reng mai a ni. Ka enga pawh ni se nia kan ngaihzawng viau a lo nih pawhin enge ni a ren chem lampang te pawh hi kan han inzirtir a, a pil kan han thim pawh a kung thi lo tur a maw? Midang mamawh te tana an lak ve theih tur ang zawng deuh te pawh a rem tak chung si a kan tih chhoh hi chu ngai a neih awm hi a. Aw, thawmriat te phei chu thingvang a ni ta, a kih te phei chu phal miah lo ila, a thel hi chuanin i thel hlum hi har khawp a, a rawn insiam ve zel a maw? A pil hi khatiang te kha a nia. Nia, heng kan damdawi han sawi te hi tam takin a lo dampui ngei ka beisei e. Aw, a lawmawm lutuk a ni e. Sawi tak ang khan min buatsaih langin kan la chhunzawm zel dawn nia. Aw ni e. Aw, a nih mang tha phawt aw. Tha le. Tha le.